Awle Leisekawt channel subscriber te leh viewers te in zavaiin chibai kan han inbuk leh a ni hmasain hei vawiin hi niriat April 2024 a ni a tuna kan awmna hi Sialhawk rama Theihai mual Aw thing ai mual ram a ni thing ai mual ram a ni a hei helai hi tlak lei vel ni lei hi pawp huk mai a ih sunhlu huan leh aw lakhuih thei huan neitu a sunhlu chin te kan han in kawm zawk zawk dawn a nia pu chhuan mawi a a ni a kha kan video hmasa tuna kan video dah hnuhnung bera thangkam sim ta a kha a ni a thangkam thin kha a ni a thangkam ngaina em em mai a ni a ih zpm ruhkawl lutuk a ni a znp a nih lai atang tawh khan helai a pu w chhuan awm a thui changah a rawn hung a. A ngai ropui khawp a W chhuan mawi a hi an ti a ih a thenawm khawveng te pawn W chhuan mawi a hi an ti mai thin a a zpm lutuk avang hian chutiang chu a ni a hei huan tha zet mai a nei a ih pa taima tak mai a ni a motor khalh thiam tak mai pawh a ni a driver hmasa kan driver kan neih ah chuan heng laiah chuan a hmasa pawl a nia chung te pawh chu kan han sawi lang thuak thuak thei tur a pawh ngai la amah hi thamah a awm tawh a a sunhlu. Hei lakhuih thei chungah hian sunhlu hi a ching teuh mai a ama van tla tiak piah lamah hian umm amahna a phun belh eng emaw zat a awm a hei a par nasa ngang mai a sunhlu hi khulai khuh a thlam ania kan thleng thla tep a kan video te min ngaihhlut sak thin avangin thirtu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan han sawi hmasa leh a. Helai a thlam bawr hi a peng thuam lai deuh a nih vang hian tlai hian nu ho helam huan feh thin te a inghak khawm a khulai khawn thutna nuam deuh ka siam dawn e tia amah hi kan han inkawm ve zawk zawk ang a a sunhlu te pawh tikhan kan ti lang pah zel dawn a ni kan video te tawp thleng min lo thlir sak turin kan han inngen hmasa a ni e. Awle hei tuna ka bula ding hi Pu Chhuanmawia a nia. An thenawm leh helai tual chhunga a ngam tlak zual te chuan W chhuan mawi an ti thin a, a lawmawm khawp mai hei zpm a nia lukhumah pawh hian a awm vau mai a, helai vel a huan a sunhlu huan hi aw sunhlu lakhui thei huan a nia sunhlu a ching tel a, helai hi thla kan han lak tur a chu ni ta, a hmasa in amah nen hian eng eng emaw khan a inzawt hmasa zawk zawk ang a, a huan vel hi kan enkual dawn a ni. A hmasa berin han inzawt nghal mawp mawp ta ila i huan hi kum engzak a enkawl tawh tih te khan tan pawt teh eng engtia zau nge tih te pawh kha min rawn hrilh la nghal a. Tin, tin khat leh chanve hmun vel te chu ni mai lo maw ka ti a, chutiang vel te chu nia zau lo a kan huan hi. Tin khat leh chanve hmun engtik kumah nge i vah tan? Kum ruk chu ni ve tawh dawn ni hi. Kum ruk, kum ruk ang vel chu nia nge tawh a. Chuan a ni leh, lakhuih thei hi kung eng zang ei phun? Tunah hian kumina ka phun bel leh hian singkhat sang nga ang vel chu ni nga ka tia. Chuan sunhlu hi zahnih sawmnga bawr vel awm angah ka ngai a. Hei kuminah hian. 75 phun leh ka tum a, hei a mau pek tur te pawh ka thleng leh vek tawh a, June thla velah phun hunah phun turin a pek sa ka nei vek a inah chung te chu ka phun leng chu te ka ti a, chu chu kan inchin dan chu. Chuan a ni sunhlu chu i khawi ṭhian nge a ṭiak sa i pawh? Aw a ṭiak sa ka pawh a ni deuh ber e tuna mi hi chu le ama kung sa hi a awm a. Mah kum sa hi za dawn lai chu i awm awm ang e chu ka ti a, a bak zawng chu ka phun a ni. Chuan lakhuih thei hi ching deuh dul ta a, sunhlu in tian a pawlh chhuak ta vek a ni. Chutah chuan lakhuih thei hian a tuar phai ni hria em i enkawl tawh chinah? A hnuai hi chu tlem chuan a hnah chu te deuh a mawn chaw ka ti a, chutiang deuh chu la ni mai a. A rah a rah lamah te tet phah te ni hria em? A la la hre hran lem lo hria, a haw vak lo nia te ka ti mai mai. Chuan a ni le, lakhuih thei zawk a maw hi la tih rem daih i tum nge ni hetia a inpawlh a i tihna chhan hi? Ni e, lakhuih thei ret te hi a san lem lo avangin cheng sawm lek lek te a nih thin avangin nakinah kan lo la duh loh hun te pawh awm ta in te ka tia. Sunhlu lamah hian han ti bawk ila ti hian khawi maw zawk zawk la duh te pawh kan la nei ang a ka ti a, thang hnih kam ang deuhah ka inngai a ni. A nih leh chuan i Sunhlu hi a hralhna hi tunah a tha a mi, beng liam zung zung na i hre dawn a mi? A, Sialhawkah khian Pu Biak hnuah khian a khawl hi a nei ve a, khitah khian kg a sawmhnihin kumin khan an la ve. Nikumah 70 an ti a, kumin chuan kan sa nen tia 20 an ti a, chuan Vanlai phaiah khian a awm bawk a, Vanlai phai pawh khian a rawn zawng ve zauh zauh a ni. Chuan lo ni ta se, a Sunluiin rual lo sung ta tunah hian a upa deuh tawh hian i hralh chhui nei tawh em? Aw ni ve tawh e, tlem a zawng chu kan hralh chhuah ve. Nikum atang khan kum inah pawh kan hralh a, nikumah pawh kan hralh a, tlem azawng chu a kan hralh ve e. Tunah hian a nih leh a par rah tur anga a par han insiam hi a tam em? Aw awm ve nual mai, a par insiam hi a tam ve ta khawp mai hei. A kum tel hian a par belh chho ve zel niin ka hria a, tin a rah pawh hi kum tel hian a rah belh chho ve zel niin. Chat lova hei thlam thlang lam zawng hi chu ka chhiar deuh a, ral atanga ka kawh theih kha chu za chu i awm dawn hi ka ti a, za vel chuan ka chhiar chiang a. Thlam a chin thlang lam chu chu a vai thu han rin dan deuh te nei em a ni le? Aw 250 bawr vel chu a nih dawn hi chu ka ti. Chu chu i phun belh leh tur nen khan. 85. Aw 130 zet chu nei dawn maw? A tha hle mai. Chuan a nih chuan. Heng lai kal thin ho lo hriat ve tana han sawi dui nei hrim hrim em? Eh, ni e, a heng lai kal ve te a hei kan huan thlang lamah hian peng li lai mai hi awm a, kawng peng hi khi khilai khi i hmuh reng ang a, khi lai pawh khian peng bawk ta tihian pali hian peng ta tah hian Huan ram nei te tam tak an awm a, ke a kal chhan tla zawih zawih kan tham kan thleng te hian tam ve a ni. Chutiang ho te hah chhuah nan chuan kan duh deuh a, thlamuang taka an thut theih nan ka ti a. Tin, keimahni tan pawh a tangkai hrim hrim a, hei ah thlasik ah te pawh nilum han ai dawn chuan pawnah va ai dawn ila, ah le thut mai te a lo ngai a, nuam lo ve a. Chuvangin thutthleng hi nuam takin awm sela, mite thlamuang tak hian awm sela kan duh. deuh a nih chu. Ka lawmawm hle mai i mahni thlam bulah kalkawng bula kan awm phei chuan a tangkai thin em em mai a, hah thi kul a ah rit lak a han tih phei chuan thlan a lo chhuak tam a, a chauh thei em em mai a, helai hmun hi a sawi ang khan a huan lai bawr vel hi chawlhna remchang tak mai a ni a, a aw tha khaw hawi a nuam a, an chawl thin a chulai chuan thutna khatiang khan a siam dawn a nih chu, eh a kal thin tan pawh tho awm dawn hle in ka hria tichuan. I thil dang an ti kai zawk ta ila kha kan video rawn dah lan tawh ah khan ani hi thang kam tawh lo tura intiam ah khan a ni ta a ni a, thang zawng zawng uai mai a pe lut tu ah kha a nia, khalai kha mahni zing khan duangin hun kan neih loh avangin kan inkawm hman ta lo va, a thang chungchang ah hianin eng nge khalai kha a chiang zawkin thang kam tawh loh a duhna thinlung tak kha min han hrilhfiah lawk sela a hmasain. Nge thang kam hi a keimah pawh hian hrehawm tihna chen hi ka nei ve khawp mai a, a hei sava note te amaw a pui te amaw an awh phei chuan a a note hram thawm an hriat phei chuan hrehawm ve duh khawp mai a, tin han awh a a nung chung zu hmuh ang te hi nuam hi ka ti hauh lo mai a, a thi te chuan lo awk sela chu aw te hi ka ti thin a, mahse la han paih palh em chu ni bik chuang lo va, chutiang te chu ka lo ni ve a, tin kan nu hi Rannung khawngaih mi hi a lo ni ve a, chuvangin a ramsa te, vahrit te, han awh fahran te pawh hian a lawmawm viau a, mahse ka lain rat ni hi ti ve fo thin bawk a, chutiang nupa deuh chu kan nia, tin a ui zawh te thleng mai hian a ngaina chi hi kan lo ni ve bawk si nen, chulai karah a kan ui te, a zawh te te. An eitur te ngaihtuah reng reng a, phi phi nupa mai hi kan ni ve a, chulai karah ramsa ah awh tum a lo phet lo phet te pawh hi thil fel lo tak ni ve te pawn kan hre deuh a, Pathian chu pawi zah awm ka ti ve khawp mai tiang ah chuan. A ni leh thangkam hi i uar hle mai a, hei kan hriat chinah pawh kum engzat i ni tawih nge thangkai kam? Kum chiah chu ka hre lo, naupang kum sawm bawr vel kan nih kha aniang a. He lam Sialhawk hmar lama awm khi kan nia, Silai lei kawt liamah khian Vahritpui te kha naupan lai teh khan kum sawm vel kan ni nge maw tiang velah chuan Vahritpui kha ka awk ve a, chuan Palal Awa khan leh Awmpuia pa khan he naupang tiang anga Vahrit awk nalh nalh hi chu an awk thei duh viau ania te hi a ti a. Ta tang khan a ka kam chho ve deuh reng kha a ni mai a, tin hei driver ah te kan lo tang rei a ti mai ang, 86 kum vel te khan driving licence nei lo te khan tikhan motor kha ka khalh ve ngat ngat a kum khat lai Aizawl motor te kan khalh thin a khang lai chuan thingtlai motor a awm ve hek lo. Sangha 186 ah maw? Aw 1986 kha. Rei rei tawh hle mai. Chuan kum khat chhung kha driving licence nei lo te khan kan khalh ve a, ah traffic chuan hlawm duh khawp mai. Mahse ah town trip mai mai te kha a ni bawk a. Engti tin emaw in tlanchhuah dan kawng kawng kha a awm zel a, sum a awm chuan engkhan pu te khan min khalh tir ve reng a, chuan 87 ah driving licence ka la ta a, chuan ah tiang kan khalh kan khalh kual ve a tikhan tei kual ve a, chuan kum 50 40 bawr vel ka nih in an nge ni ngaw sial ho kan ka in dang ve ta, nupui fanau neiin. Chuan Sialhawk ah hian ka awm ta a, chuan kan chaw leh vang vang a chumi hnuah Sialhawk lamah te a sumo khalh tur te min rawn ti vel a tikhan kan ti ve leh ngat ngat a kum sarih dawn lai chu Champhai tlan hi ka khalh ve a, chuan Sawnglai khawhai a Chawngtlai Sawnglai tlang dung phei chu chuan mi an hre khawp in ka hria a, chutiang khawp chuan ruat mawi vang lai ang deuh vat vat kha ni hian a inhre thin a, tiang vel kha ka nia lar vek. Sumo i service lai khan Thang te hi a en pah mai thin a an tia, a remchang lai lai kam pah zel mai mi thang kam kha. Aaa ni e, aw hei tlan loh ni te hi kan nei ve a, an tlan loh ni hian aa a motor neitu te lam te hian an lo phal a, thang an kam te chuan a lo awh te chuan aa ka awh te chuan ka insem mai zel bawk nen an lo ui lo nasa mai si a, heng kan huanah te pawh hian sumo te pawh hian tiang ka feh pui fo mai a, khatiang khawp khan an phal rei ve a, thang kam dawn pawn Thang a motor hi ka keng mai a, motor ken theih chuan tin khuai zawn dawn pawn ka keng zel bawk a, tiang khan khuai pawh lei la phei sem zel a ti khan ka ti zel mai a, chutiang chuan ah ka tei vak kual ve khawp mai. I zin Salai khaw hai kawng velah te sawn ka hlit thang te, mahla thang te ka kava tiang kal lai ka en phei mai thin a, a lo awh chuan a tam phai lamah te ka keng chho a, a ruk te hian motor chhungah te ka dah thung ta deuh thin a. Ka fimkhur ve deuh. I zin vei vang pah pawn thang i en pah zel mai maw? Tichuan a ni leh thang kam tawh lo tura han intih kha hei i thang kam chu i la chak viau tho awm sia a hrehawm i tiam kha lai vel i rilru kha hriat a la chak awm ve la kam leh chak na te i nei dawn in tih ring. Ka hre lo le chu chu chuai tak chu maw ni e kan lo epic rei ve tawh ti mai ang lo Ti rei ve tawh a, hei kum khata thlasik ah ten varkut paruk pasarih an awm ve zan te ka nei ve nual thin a, nikum ah phek chuan 12 lai ka awm a maw te kha lo ni a, an thlah ve hram hram chu ka duh khawp mai tawh. I thangkam ah chuan a nih leh sapui kan tih ang chi hi engzat vel ngaih awh ve hman? Sapui lam hi chu ka ti teh vak lo a, hei vakhit lam hi ka awh tam ber hi nia leh sazu lam hi maw ka tui chilh ve a ni ber mai, thang hian tih ka taim em em mai a, Pu Zakhuma phei chuan ah thang ka mi nih hi an pe em em ti thin a chutiang chu ka ni ve in ka inhria, ka taima pawh hi ka taima a tha pawh hi ka seng hnem khawp mai a, tunah chuan ah thang en leh ah thang kam a te ka vir vahna te hi ah ka vei vahna ang thin te kha kan hun enkawl nan hian tha leh zung hi ka chhen ve tawh i kan beisei ve deuh a ni. A lawmawm hle mai. Kan thlai te pawn kan thlai te pawn thla muang ngawt in ka ring tawh. Thai ka seng hnem khawp mai thang enna leh thang kam na hian aw. Ani chu chuan a huan chhung vel hi kan han thlir kual tho thung a, a thei ngang kan inkawh hmu kual dawn ni. Tikhan i aw chumi hmai khan sawi lan leh zawk duh chu i nachin khan a ti lo ang pawh khan kan sawi lang a W chhuan mawi a. An tia helai chuan tawh a, hei Tuichangah hian Pu W Chhuanawma Deputy Chief Whip min bialtu a hi W Chhuanawma a nia a ni hi a hriat pawh in hre ngeiin ka ring a, helai Sialhawk khi chuanin W Chhuanmawia kan lo ti ve ngawt mai a, enge W Chhuanmawia an tih ngawt chhan chu hemi an hrilh a lawk te kan tih tawp hmain khalai kha. Hei hi a vang leh chhan i hriat a har khawp mai a. Nia election dawn vel te khan campaign bei ka peih khawp a maw kei chu ah chu ka sawi tawh ang khan hei kan huan te hi ah hla lutuk lem lo tin khawsak rel tu te kan neih lem lo vang hian tlai dar thum vel te kan haw hun a nia kan hawng a tikhan ah ka inbual sawk sawk a mei ka chhem a ka chhuahsan leh daih mai zel a tiang khan a mi na ah min ang e ka len ang aw hi kan tia chutiang chuan pama tha phei khi chuan vawi 12 hi chu i lo leng hrim hrim niin ka hria a tia. Chutiang khawp chuan a kan pu W tan hian thahnem chu ngai ve khawp in ka inhria a, nupui te pawh kan nupui te pawhin min lo chhuahsan lo van nei tha khawp mai a, a min lo chhuahsan ta ni sela upa lam kan nia a dang te pawh kan hmu lo thei a. A kan sipai zu rui mut kawm ngal meng tih te pawh hi lo hlauhawm khawp mai a, chuvang campaign beih te pawh hi a tawk chin deuh te pawh hi nei ngai ni a tihna rum rum te hi ka nei a. Chuan campaign hi bei ngawrh lutuk avang chuan thenawm khawveng leh a thian tha ten W chhuan maw an lo ti ve ngawt che a tihna a ni maw deuh ber mai. Chuan amah ngei pawn a Thei Sialhawk chu lo kal vak pawh ngaih lo hi a W in lo ni ve reng lo mai a ti fiamthu an ni nupa hi uang thuang deuh mai hi a ni ve a, chuan fiamthu te an duh ve a, chutiang chuan kan theih dan chu a ni mai. Ka tui zawh vang deuh ah chuan ka ngai deuh mai a. ZPM ZPM ai tui rum hrut vangin W chhuan mawi a han ti ve ngawt che a ni deuh ber ni maw? ZNP atanga an lo awm tawh kan nia vang khan kan lo awm rei tawh bawk si nen maw? Kan lo tui chilh ve bawk si a, chuvang chuan a min ti W ve ta mai tawh maw ka tia. Heng kan huan te hi a lai lum a, hei lai te hi chu hei bike tan fahran te an tam ve a, tlangval mai mai teh pawn a Pu W Pu W hi min rawn ti a, tunah phei chuan milar an lo nih ve tawh bawk nen ka zak tawh lem lo kha ei zel tawh mai a, tihian khawlaia ka va lenna ah pawh hian tukin zingah pawh ka va leng a, mi pathum law dawn lai chuan Pu W hi min lo ti zel mai a, tunah phei chuan a milar te an lo ni tawh bawk nen mi langsar te an lo ni tawh ka zak tawh chuang lem lo a. Tihian a ka ei zel a, a ka lawm phian zawk a, a Pu W a ni ve dawn ngawt ula, min an tih duh lo si chu chuan engtingin W a ve thei ngawt ang tih hi ka ti mai mai thin. Fiamthu, fiamthu hi kan duh tlang a, nia helai Sialhawk ah te Tuichang ral hi chu fiamthu hi kan la na khawp mai a, la na tih ila aw kan uar a, a nuam a, a pawh pawh hi kan inpawh tlang em em a ni. A lawmawm hle mai, inkawmna hun tha tak mai kan han nei a tichuan, A huan chhung vel hi a chip chhiar zawkin a hnai vai a, kan huang hian hei pu huan mawia aw pu chhuan mawia sunhlu kung hi hei a tam khawp mai ti hian a hnah hi a tla kawlh a a rawn awm tan leh a nia a la inzar pharh vak lo ta han inzar pharh deuh tawh phei che chu ti hian a mawi dawn a ni a mawi pawh mawi tham ngawt ang tunah hian heti hian a huan hi a awm kual ta khitah a lu lama kan hmuh. Lakhuih thei phun thar la teh deuh ho a khi kumina a hma lak tharna a zauhna a ni ta kawng chung lamah daih a ni ta a ni. Chuan saw lai sawn a thlam a awm a, tin hmun hrang hrang atangin kan han view kan han thlir kual dawk dawn zel a ni. Hei hi nih hi sunhlu sunhlu par dan chu hei hi hei an teh. Sunhlu par. Aw a hnah hnuai deuh ah te hian tin a par mak ve khawp mai. Hei hi. Hei a vawikhat parna. Aw a vawikhat pana a ni ta, khilai a kung sak zawk hian en chiang deuh ila. Hei chu rah tawh, a rah tawh kung. A rah tawh kung khan par par a rawn chhuah em? La chhuah chiah lo deuh in par hriat ang a, hei chu a chhuah lo. Hei a puitling deuh sa tawh. Aw hei chu rah. A rah hi lian hrim hrim em i sun hlu ami hi? A lian te pawh a te te pawh aw a in pawlh khawp mai. Aw helai hi a par nasa khawp mai a, i in la chiang deuh lawk teng sunhlu par hi. Sunhlu par hei a nasa khawp mai hei a hnah ah hian ti hian a rawn awm chho ta heng hi a rah ah rawn insiam leh tur a nia a rah tam thei ngang mai sunhlu hi a hrisel bawk a ti hian hei a khat tawk hian sunhlu hi a awm chhuak vek a ni huanah hian hei hmun phiah te pawh hi ching deuh a mi a khat tawk hian a awm a. Aw tin a khat tawk hian helai vel. Hemi khan thang lamah chuan ka dah deuh vek a ni ber mai khat tawkin. Tihian thlam kawt kha kan thleng chho leh dawn ta kan leh thlir anga lakhuih thei rah hi seng tur a awm tan chho leh tep tawh a hei a hnuai hian lakhuih thei a awm a tihian sunhlu heti hian sunhlu hi. Khi mi thleng khian sumnu hian a pawlh chhuak vek mai a, thei hrisel tak mai a nia, ah serthlum te anga nget ei hlumtu ang hi a awm ve ngai meuh lo nge ni heng lai sumhlu hi aw thihpui khawp a nget bawmtu hi a nei miah lo a niang hei a thlam hi sawi tawng khan a chin a sawi lan ang khan helai vel bawr hi peng hruam ih mual hran hran an Pen darhna te ni khut a lama tlang thla pawh an awm a, chhak lama chho deuh he lama lut thla pawh an awm a, tlai hian saw thingphaw khutah karmual ram ami a put khuan thutthleng nuam tak a siam anga helai innghahkhawm thin nan an hman avangin vawinia hian mipui tan mipui tan. Hmun tha deuh a siam dawn nih hi. Helaiah hian helaiah hian helai motor dahna te rem khawp a helai hi helai hi kawng laih sual a ni maw kawng laih sual an duh leh tak lo a nia helai hi garage han siam vel nan chuan a rem chang khawp a nih hi hei a hmun a nuam khawp mai helamah hian hei sunhlu hi a duhawm dawn hle a ni a hnuai a nih leh sunhlu lawh ah hian a rah lawh hi engtin nge a lawh hi buaithlak em le a buaithlak lutuk lo hei hemi thu leh khimi kut te pawh khi ka lo maw kumin khan aw hemi hi hei a zar tiak mang hauh loin ka ka lawh vek hi a zar hi rin aiin lo tiak har khawp a maw reuh a a tla duh em pawisa pir nen te hian ka lo mai a tam khawp mai aw lawh tlai deuh chuan tla ve duh tho ve. Lawh pah deuh chu ngai. Ani leh i sunlu hi a phak nge a thur a tui tha em? A ka hre lo le a ka ei teh vak lo sunlu hi. Saw saw lam chu ka phun thar ho ve deuh saw an teh ni ni kum a ka phun thar ho. He tlawm mual. Teh saw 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 nghah saw awm ve vek tho maw? Saw nghah sawn kar sawn la zep vek a la lian lo a ni maw? Saw la teh deuh saw. Saw teh deuh te awm a. Chutiang dul vel saw a awm chhuak vek mai helai pawh hian vut al te ka pe thin a maw? Aw. Vut al hi ka theh darh sak thin. An ngei em? An ngeih chuan ka hria a. Heng lai karah hian sunhlu khat mawi tawkin a dah chhuak vek bawk ta a. Khitah a lu lamah khian lakhuih thei hmun a la zauh chho leh bawk ta a ni. Hi thlam chak lo kha ni ta. Heng hi rial thli leh ruah tena a tih chhiat loh chuan a rah a rawn chang chho dawn ni a. A kung hi a te sia zar hi hian a dawl dawn lo hetah lei leh hnuk dawn chiang a, a rah tha rah chhuah vek an awm chuan heng te hi a turu viau dawn a ni hei a rah tam dawn lutuk. Le tanga lawh phak hi a zat ve ai tam a ni dawn chiang a, sunhlu hmun mai hi thil fin thlak tak tur a ni chiang mai, khutah khuan kawng thlang lamah te pawh a awm thla zel a, hei a phur awm dawn khawp mai. Sunhlu huan chungah hian hei ama ram chho zel hi a ni ta, helam hi Kumina a vah thar a ni hei helai hi bag te thlam hnihna kan ti dawn a mi a sa a hei a phun thar leh kan tih kha khi mi thleng khian lakhuih thei phun na chin khi khi a awm ta helam hi lu nia hei pack a kheng a sunhlu a phun leh na tur hetiang hi khi ta khi a awm chho thluah ta mau hi kheng sa teuh a tah hian 75. Sunhlu a dah vek dawn a ni hengah hian la khuih thei ai hian a chhawr rei thei mai thei he lam tang hian kan thlir leh ang sunhlu khu tikhuan a hmuh nawm tham thei riau mai a. Sunhlui kum hnih khat a vei leh phei chuan a ngaw a inzar pawh thei deuh thawng a a buk a hi khut a khawn khu. A buk hi inzar pawh hunah phei chuan a nuam khawp ang. Lakhuih thei hi sawi tak ang khan a ret hi a sang thei lo va, a buaithlak em em mai a, a lawh leh a lak chhuahna thasen te ngaihtuah chuan thil man lo tak mai hi nia thingtlang hnathawh chuan a a man hla lo a ni mahse a hlimawm ve hrim hrim a mahni thar chhuah han seng a kha ih tin a hlawm a sum han lak luh theihna awlsam ve nia tam tak chu ti hlawm chhuak thei lo mahse ih a dang tih tur a awm miau rih loh vang hian helam hi kan bawh a ni mai a. I pa rilru nei deuh chuan tihian thlai hlawk thei tur dang ngaihtuahin lakhuih thei hi chu nakin lawkah chuan kan la thlak chho zelin a rinawm a ni. A a tha pek sen te ngaihtuah chuan a sum lak luh hi chuti lutukin a man tlat rih lo vang hian a ret in a zir loh vang te pawh a nia a. Kalphung thar sorkarah hian ret tha zawk te kan insiam chhuah sak chuan lakhuih thei pawi tun aia tho zawk hian a la tih theih zel tho a. Mahse ang tun boruak ang renga a kal chho dawn a nih erawh chuanin i khawi lai hmunah mah hian lakhuih thei hi rei tak tuman an chin peih a rinawm chiah loh deuh. I sum pawisa a lu lo chho tial tial a, a hlut dan hi a danglam chhoh hret hret avang hian a sum lak luh a hrawm lian thei tlat lo. Chung chu kan sawi lang tel pah.